Nizan khan tlem kan sawi tawh a, Pathian hian mi bik a siam thin a, chung mi bik a siam te chu he khawvelah nupui pasal nei lo tur a voh bik en awm thin a, chung chu Mi thenkhat hian kan lo nawr nasa thei lutuk a, zaninah hian tlema senior deuh te kan han defence hmasa lawk dawn a ni. Kan sawi tawh ang khan hei leilung rahna rei deuh tawh hi awm ve a ni a, tah chuan tlema lo Eng nge pawh kan lo awm mai thei a, pawimawh deuh chu Pathian hian nupui pasal nei lo tura a duan mi bik ni tura a siam hi an awm a ni. Chung chu kan chhungte zinga maw veng thenkhatah pawh sawi tur kan hre mai thei. Pasal a pe lova emaw nupui a pe lova a chhan a awm thin a, chung chu An u leh nau fate emaw an hrin loh fa enkawl ngai min an thihsan leh dawmkai nga dawmkan ngai dawmkang tura mi bik a siam hi an awm a. Chungte chu an zahawm hle a, keimahni lam hnaihah te pawh hian chung mi chu an awm a ni. An unaute. An chhungkua lo thi hma deuh te, tin laina te laina lo te pawh chutiang ang lo kuah khawmtu tur, mahni hrin loh fa fangah zawk tur, mi ropui Mother Teresa-i te kalkawng zawh tur hi nula engemaw zat an awm a, tlangval engemaw zat an awm bawk a ni. Chung mite chu i thahnem kan lo ngaihpui thin a, kan zuar nasa thei lutuk a, a changin an ning ve thin a. Kan thianpa pakhat phei chuan chaw ei khawm ka peih lohna ber chu a man apiangin min zuar reng ringawt mai hi ni a ti a. Chung mite chu an awm a ni. Mi pangngai tak mahse Pathianin a serh hran te an ni a, thenkhat chu pian atang te pawha chutiang anga danglam te pawh chu a awm theih mai theih bawk e. Chung ang chu Pathianin a a hruai te an ni tih kha defence kan lak hmasak pui lawk duh. A ni. Uite an nei a, scooty an nei a, hna an nei a, an sam a tikir a, an hmanhmawh lo satliah a ni ngawt bik lo. Chhan a awm a ni tih te pawh hi kan hriat thar a pawimawh ve tho ten kan hria a, thuhmaah kan nei a ni. Hei. Nupui pasal inzawn chungchang hi Kristian chhungkaw tuna crusade kan neihah hian thil pawimawh deuh mai a ni a, i kan zavai atan pawha pawimawh tur thei thil a niin ka ring a. A chhan chu Kristian chhungkua te Kristian chhungkaw thar din tura kan bul tannaah hian pawimawh riau chu ngaihzawng zawn atangin a ni. Zanin ah pawh hian ngaihzawng nei apiang te in ngaihzawng te lo mithla tel bawk ula, a fuh dawn nge fuh dawn lo Nei lo tur ten la nei lo mek te pawh kha nei ang deuh lekin lo awm tho ula, in neih tur te kha lo dream vel ta ula a tha in kan ring a. Tah chuan chung ang chiah chuan ngaihzawng zawnna atang hian kawng ro a su khawp mai. I kum in a ni tawh lo mai te, ni kum zawk a ni mai te a, MSL an khelh zan khan lunglei atangin tlangval pakhat hi a lo phei vang vang a, bialnu thar a rawn nei a, chumi chu MSL final enpui turin a rawn phei a, chu a bialnu chu Tinder apps atanga a chhar a ni. Tinder app chu hei nu leh pa te in hre lo mai thei a, ngaihzawng zawnna page ve deuh lek hi a ni a. Tah chuan ngaihzawng zawnna khan a inhmu ta a, tah chuan leh an vawikhat inhmuhna a nia. Tinder apps vel leh Facebook velah hian hmaikawr hi lo vuah theih fu nge ni? A beisei kha pha lo lutuk a. A lawm lo khawp mai a, a rawn kal tawh laklawh si an en a, chumi chhung chuan mask ka vuah hmai kawr ka khum tluan zak a ti. A bialnu kha a beisei aiin a lo tha leh lo a, a zak a min an hmuang tih kha a hlau a, ka biru tluan zak a tih te kha a sawi a. Tiang deuh lek chuan kan zawnna hmun te engtiangin nge kan zawn, tunge zawng ila tha ang, kan dam chhunga awm dunpui tur atan hian tunge tha ang tih hi beng sika kan ngaihtuah a pawimawh khawp mai. Tia han ngaihtuah mai chuan hmel tha deuh hi chu duhawm tak an ni a, tin a zawn te pawh kan zawng tur pawh. a ni. Amaherawhchu hmeltha ringawt hian kan daih lo tih hi pawm phawt tur a ni a, hei kei pawh hi ka ni ve tho a, kan nu hian i khawih lai nge maw kan duh ve em em le heti thin a, mi an en vang vang a duh lai tur hi mu chiah bik lo a, Mahse, keimah chuan ka ti ka lo sawi ve chu internal beauty ka lo ti thin a. Chutiang chuan hmel tha chiah lo pawh hi Pathianin a internal beauty a pek te hi kan awm ve thin a. Chuvangin hmel ringawta kan zawn chuan kan zawng sual thei a. Tin, hmel tha ringawt hi nupui pasalah pawimawh sa chu Pathianin kan zavaiin tha deuhin min siam vek ang. Inneih tuk atang hi chuan a la hmeltha zel em tih hi min zawh ni lo. Inneih ni thleng hian in mo a hmeltha em tih hi zawhna a ni a. A tuk atanga zawhna eng kha engtin nge inthlak tak kha in mo chu a fel em tih bawk hi a tangkai lai chu lo ni leh tlat mai ni chu. Chuvangin hmel ringawt a kan lo zawng a nih chuan mahni lo that viau loh phei chuan buaina kha a awm dawn ta a ni. Zaninah hian eng nge pawimawh tih kha kan ngaihtuah pawimawh in kan hria a. Tin, tunlai hian KTP ho Kristian thalai inneih dan hi a nalh ka ti khawp mai a, han sawi chhuah leh lawk ka chak a, hmun dangah te pawh ka sawi tawh thin a. KTP ho hian nupui pasal kan inzawnna hi a mawi sawt tawh lutuk a nih chu. Hei kan vengah mahni hman deuh khan hlim limite innei kha in hria turu. Hlim limite innei a, ramlun veng laiah an innei a, keipawh ka va inkhawm a. Tichuan an lawmna te ka hmu a. Kristian inneih hi an van ti mawi tak. Inneih ni hi Kristian tha tak tak te hian rawngbâwl nan, Pathian fak nan, chawimawi nan, Pathian ropui ber nan an pe ta zel mai nih chu. Hmanni deuhah khan Zorema te inneih a, tah pawh chuan ka va kal ve leh a, Zorema te inneihnaah chuan, Mopa leh Monu Pathian an fak a, an ban an phar a, inneih ni chu Pathian chawimawi nan an hmang a. Mizo Kristian inneih hi a van mawi sawt, a van in, biak inhawng inneih hi a van in, a van tunlai em tih kha ka ngaihtuah a. Kan vengah Remmawia te, Frederick-a thachhang dawltupa hi kan hriang turu, lawmna tlangah ti vel nung deuha satu te kha. Kan vengah an innei a, kan zin lai nia ka tel ve lo a, a hnuah YouTube ah ka en nih chu. Chuta ka en chu e a va han pui tur hmuhnawm in lo tih ve tho ka ring a, tah chuan an han innei a, mopa ber an thing thi rup mai a, ban an pawr a Pathian a fak te kha Pathian an van ti ropui. Inneih ni hi tunlai KTP ho hian engvangin nge maw Pathian rawngbâwl nan inhman tak zel le tih hi Ka ngaihtuah inneih leh te hi chak awm ve lo chauh thei rum rum hian insiamin ka hria a, a hlu ka ti. Hman deuhah pakhatna ka kal ve thung erawh chu Aizawl tlak lamah khuan a ni a, kan kal a biak inhawng lovin an innei a, biak inhawng lo a inneih pawh thucham te chu a inang vek tho na a, biak inhawng lo in a innei a tichuan urhsun kun khan deuhin engkim kan ti vek a. Mahsela a tlai tulh tulh a, ruai ṭheh vel bawr aṭang hian kan nawi chho riau mai ni. A lo kal te an sam a pawr tulh tulh a, inneihna kha chuan an rawn kal vak lo. Tin, a innei te pawh kha an thiang zau chho tial tial mai a, khua an thim thet teh chuan bra bra engtia kan inkuah deuh thuak thuak ṭan ta tlat mai ni chu. Tichuan, a lo riat dar sarih dar riatah chuan leh love song sa chi an rawn inlar ta a, cham rih la tlai tla eng ro hnuai ruaiah kan han tia, an ti deuh dup dup mai e, haw hun e, an ti a. Ka ngaihtuah ta mai mai zawk a chu thil dang daih nia. Chung inneih ni rawngbâwl nâna hmang te leh chutiang anga inneih nân chauha kohhran hmanga a nu a hnua khawvêl thil lama lâwm te kha fa lo nei ve ve ta se tih kha ka rilru a lo awm zâwk chu a ni. Fa lo nei ve ve ta se tunge a pa tih an châk zâwk ang tih kha ka thinlung a lo awm chu a ni. Chu mite fa chu tute nge lo van nei anga Kristian chhungkua din chho tang leh tih kha ka ngaihtuah ta a. Chu chuan ka rilru ti thui khawp mai a. Biakin hawnga nupui pasal inneih hi kan hlu tial tial tur te pawh niin a lang a. Zaninah hian kan a inchah duh hmasak leh nakinah te pawh pasal kan fate kan zawnpuina te nupui kan zawnna pawh pawimawh hmasa ber nia ka hriat chu kan ngaihzawng tur te chu an piang thar em? Isua Krista hi laipuia an nei em tih hi tehna lian berah i hmang ang u hmiang. Chutiangah chuan eng hmel pawh pu se, eng hna pawh pu se, a laia Isua Krista awm hi chuan a lo siam rem theih zel zawk hi lo nia. Chuvangin ngaihzawng kan zawn hunah a hmel a tha em? Maw eng ang nge nih tih vel eizawnna tih te hi kan lo buaipui nasa lutuk ang e. Zaninah pawh hian doctor ngaizawng te in awm maithei a, mite ai chuan helaia mistiri ngaizawng nen chuan a inang lo deuh maithei. Mahsela khawvel kal hi tunge hria? In inneih zanah chu doctor chu lungphu chawl se nuthlawi ni mai. Sawi tur dang awm lo reng reng. Pathian venna chauh hi kan nunna chu ni a, Pathian thuchhuak chauh hi kan nunna a ni zawk a, chu mistiri pa chu dam renga chhungkaw awm tak an ni maithei. Chu zawka chu kan nunna hi eng atan nge pawimawh? Ngaihzawng kan zawnah te, kan fate pasal tur kan zawnah hian sum leh pai a pawimawh ber lo maithei. Hman deuhah khan kan palai ve a, kan palaina mawi ve deuh mai ka hriat han share lawk ka chak a, kan va kal a tichuan kan kan palaina mipa te chu chhungkua chuan a awm ber te an ni lem lo ve, amaherawhchu chu ringtu tha ni a, tah chuan kan va palai a an lo sawi chu kan fanu kan lo rawn a, he mi hi i nei duh ang em tiin an zawt a, ani chuan ka nei duh ang. Ka tawngtai thin a, ka tawngtai chhan a niin ka hria, tiin min chhang a an ti. Facebook atanga ka chhar IG a ka hmu a tih ang bawh zui lam kha a ni ber lo mai thei. Tah chuan ka nei duh ang a ti a, tah chuan chuta tang chuan kan makpa tur han ti mai ila zan ina in rawn kalna hi Facebook ah enge khawih thin, Instagram ah enge khawih thin tih hi kan lo chhui zui char char a. Kan lung a awi a ni, an ti. Rawngbawlna a post thin a, Pathian thu a post thin a, chumi kan en chuan kan lung a awi a, chuvangin kan rem ang, an lo ti a. A ngaihthat thlak hle mai. Thalai te u zaninah hian Facebook velah te khawilai velah maw ka mood lo lutuk tih vel hi i post i post chuan nakinah an stalk dawn che a nih chu. Eh, kan monu chu mood a chhe thei em mai, a ngaihna awm lo. Thih daih ka duh i lo tih te chuan e hei chu kan vawng zo lo ang te an ti ang tih lawm. Maw thawmhnaw tlem lutuk a inbel chuan e khai a re thei a nih hi an tih chiah lo pawn hei chu a lutuk em an ti dawn a ni. Tin make up i hman nasa lutuk chuan e i mona nu ten hei chu a A thla khat expenditure tur ngaihtuah hian kan phu lo a nih hi min ti ang em? Mi hi ti hian kan lo inzawng tawh a, chuvang chuan ngaihzawng kan zawnna pawh hian thalai huang chhungah, Kohhran huang chhungah KTP member kan han ti ang chi te, piangthar ringtu tha tak hi hawh u thlang ta ila tha in tih zawng em? Tin, unau ah ro ro pawh hian ngaihzawng inzawnna atana free advice kan pek duh cheu chu An chhungkua pawimawh ber va ngaizawng rawh u. Chhungkua pawh hei chhawr loh pawimawh lo ber hi chu maw nakinah pawh a pawimawh lo ber zel ang. Hmeichhia pawh hi chhungkaw chhehchhawl in awm ve em ka hre lo va. Nupui nei leh dawn ta ila chhungkaw chhehchhawl hi ka thlan ka ring a nih chu. Chu. Thenkhat chuan min tih chhan in lo ti mai thei ni maw? A chhan chu han inneih hnu hian maw a lo pawimawh leh ber tur maw atan pawh hian chhungkua mi tangkai ei rawngbâwl thiam hmanzanah ka en a Facebook pakhatah hian hmeichhia in mipa kha min ru rawh a ti lai kha hei cartoon khan in lo hmu ve em ka hre lo a hmeichhia khan min ru rawh a ti ten a pawt chang chang mai a Mipa khan an tawng tina chuan ka duh lo, uai uai bawl bak i thiam lo a ti a an ti a. Chutiang deuh chiah uai uai bawl chiah thiam hmeichhia te kha chu nakinah chuan an tangkai nep deuh dawn a ni maw? Chutiang kan zawnna chuan hawh u i uluk ila tha deuh ngaihzawn i tum tiang. Tin, zaninah hian aim in life a thalai te nei ula ka duh ve pakhat chu mipa ho zawng zawng hian aim in life pakhat atana neih tha ka ti chu Pasal tha tak nih ka tum dawn a ni tih hi ni. Pasal tha tak makpa min neitute chu an van nei ve khawp ang maw? Pasal tha tak nih tum ang u miang. Nupui tha deuh neih tum zawng zawngin pasal tha tak makpa sial nih tum tiang. Chutiang a nih chuan inzir ila, zing dar sawmah i la mu nih chuan makpa sial chu i ni lo maithei. Zanah ka mu thei lo a tia zing dar thlung thleng games i khelh chuan kan makpa tan chuan a tha ber dawt tu nih hi an ti mai thei. Chuvangin mipa ho zawng zawng khan hauh u makpa fel nih tum ang u. Hmeichhia pawn min nei hi chu an van nei ang. Maw? Min nei hi chu van eng nge? Ka inneih chuan in dan nghal ngai dawn nia aw, ka tho hma peih dawn der lo nia. Ti vel atanga bul kan tan chuan chhungkaw inrem hi har duh reuh lutuk a nih chu. Maw? Chuvangin kan sawi kan sawi tum ber chu kan nula lai atang hian haw u, nupui tha deuh nih tum ang u. Aw, inzir ang u. Zir tur tam tak a awm. Tin, hmeichhia zawng zawngin kan chah duh chu pasal nei hi huphurh lutuk suh u. Hei, i u senior deuh saw ka hrawn peih der lo nia, han ti nghal ngawt ang chi ni lo deuh lek hi a awm ve ngai a. Sawlaia i u lo let leh saw nuthlawi saw, saw saw pasal nei phawt se kan innei dawn nia, tiang deuha inkar te hi lo awm ang tih ka hlau a. Hmeichhia hian pasal nei hre lutuk tur ni lo, mo te hi hre lutuk tur ni lo. A tirah chuan a lal nghal ngawt theih loh tih erawh chu hriat ve tur a ni. Umm. A eng amah hmain lalna te, thuneihna te, rorelna te hi chhawm tum nghal loh tur a ni. Tlema a leilung rahna lo hmasa tawh te hian khang kha chhawm in tum chuan in buai ngei ngei dawn. In fel sia, in a in tangkai bawk sia, khang zawng zawng kha inneihtuk atangin maw in lawina nu te kha thurawn in pek nghal char char chuan in buai ngei ngei dawn. Kha kha la insum ve tur a ni. Tah chuan tian i mo chuan a lal nghal thei loh chhut eng nge ni rawng rut ve phawt tur a ni a. Mahse in hriat tur chu in experience pawh in rei tulh tulh a in lal dawn chauh tih hi hriat ve tur a ni. In la lal dawn hei zanin a helam a thu te hi an ro an lal tawh zia hi a tirah chuan an lal bik lo reng reng tunah chuan rorel tu te an ni ve tawh a ni. Chuvangin kan future kha a protocol kha awm ve a ni tih hi pawm thiam ila thain ka ring a. Hei kan nu pawh hi hei a fapa awm tho na a hrilh leh lo turah ngai ta ila. Ka student a nia, hei teaching ka pek lai khan a rawn meng keuh keuh reuh ni chu maw. Chuvang chuan luck hma chuan nupui te kan nei hma lo thei lo ta a nih chu. Chhan tak tak hmain nupui kan nei daih a. Tah chuan kan student a nia, tichuan kan han innei a. Student lo pawh ngo thar tih chuan an zak a nia tawrh student phei chu a zak zum ve lutuk a nih chu maw ah chutiang chu ni mahse maw tunah chuan a rawn lawi tilh te reng chuan khai khin chi pawh a ni lo reng reng rapthlak tak a ni mai pui tawh lutuk lal tawh lutuk tan arsi bel tuar tawh mai ni Maw? Vawikhat phei chu Kanaan-ah lenga ka rawn lam haw ang che ka tia, kan theihnghilh mai phei chu chhim thlipui ni mai. Engati nge kan tih chuan hmeichhe an lal tulh tulh. Chuta thil ka hriat chhuah chian em em chu thil theihnghilh ah chuan thil nung theihnghilh hi a lo hlauhawm ber ni tih ka hmu chhuak a ni. Phone theihnghilh te chu a ho lutuk engmah an sawi thei lo. Lehkhabu te theihnghilh te, a bike ngei ngei te pawh ka theihnghilh thin a, engmah an sawi hlei thei lo. Engmah sawi thei theihnghilh hi a lo pawi ber a. I rawn thleng dawn tawh em ti khawthim dawnah hian i ka i ka hre chhuak chiah, ka rawn lam dawn che mi ngai lo thawk a ni mai. A bak chu Inah hian kan lo inring ran mai a, kan sawi na chhan chu a bulah chuan in lal dawn bik lo mahse in lal tul tul dawn tih kha in pawm ve sa tur a ni. Chuvangin pasal nei te khi hup hurh tur ni lo maw, a nuam dawn chauh mai ni tih lai te kha hriat tai langin tin engtikah nge pasal kan nei ang? A pawimawh ber chu e zanina ka sawi duh chu i pasal tur te i nupui tur hi chu Pathian dil ngei ngei rawh. Aw, Pathian dil ngei rawh. Lalpa, kumkhua atana ka kawppui awm mi Pathian sam suih ngei ka duh tih hi dil ngei ngei tur a ni. A sam suih loh nena insuih chu e, a fuh thei lo. Chuvangin tuna mite lo la kal leh tur te pawh an awm mai thei a, chung zawng zawng chu Lalpa rawn ula uluk ngei ngei tur a ni. Hmuh ve chhun chhunah hmuh har har nen tih nghal ngawt zel lo tur a ni. Maw? Tin, engtikah nge nupui neih dawn? Helaiin tleirawl an thu a, engtikah nge nupui neih dawn, engtikah nge pasal i neih dawn? Zawhna pawimawh lutuk chu i neih duh kum Lalpa hrilh rawh. I mamawh kum Lalpa hrilh rawh. Lalpa hnenah chumi kumah chuan ti rawh. Chuta tan chuan inbuatsaih bawk tur a ni. Maw? Chutiang ang entir hian kum 27 ah lo ti ta la, tunah i la tling lo viau mai thei a then chu. Chung ho chuan ngaihtuah teh, tun atanga i neih phei chuan in la in break dawn tih te hi pawm ve tawp rawh. Maw kei chu ngaihzawng lei ka thiam lo a e, ka zawng ka rilru zawng zawng ka pe a, ka na thei lutuk tih bik reng tur ni lo. Mi pawh inthen a kan inthen veng chu tih mai tur a ni. Tin, ngaihzawngten min then chuan Kristian thalaite chuan Then dan tha deuh mai ka hria. Sex kan hmang dawn a nia, i duh loh chuan chutiang ka tiang emaw thil danga min nawr min nawr a, min ti buai nih chuan e ka duh viau che chutiang a nih dawn chuan kan inthen a ngai dawn nih chu. Ka ngai dawn khawp mai che a, nang ang ka lo tawng che i ka lawm khawp mai a, mahse Lalpan nang aia tha min pek a tum a ni chiang mai han ti la, an buai vang vang mai ni. A chan chu kan lo Pathian kan lo ring tih khan hre bawk sia turu chutianga an vo cheu chuan maw e ka hmangaih khawp mai che a nang ai tha zawk Lalpan min pek a tum a ni chiang mai a tha tawh ngawt ang han ti la an ti leh mai dawn mi ka inthen leh lo mai dawn mi an ti mai zawk a ni. Chungte chu rilru an nei tur nia, kan dam chuan kan la inthen dawn tih te pawh hi a nawlpui chuan kan pawm ve te pawh hi a ngaiin ka hria. Chung hunah chuan kan hriat reng tur chu hmanzanah pawh ka sawi tawhin ka hria. Pathian aw aia i ngaihzawng te aw i buaipui nasat a, Pathian aw aia i ngaihzawng aw i tuipui chuan an break leh ah te chuan i kuai raih mai ang, i mu thei lovang, i tum reng mai ang. Chawi ei thei lo vang. Mahse, Krista hi laipui a nih chuan hei hian kalsan che mahsela hei hi a ding reng ang a, inna chhawkna a lo ni ang a, a laipui Krista a lo awm ang. Chuvangin, nupui pasal kan zawnah hian Isua a laiah kan dah a pawimawh khawp mai. Chutiang tur chuan zaninah pawh hian kan inchah duh a ni. A nih, engtikah nge fa neiin tum tih kha zawhna, pasal neiin tum, nupui neiin tum tih lai te kha zawhna Rilruah lo inchhang keuh keuh ula, a ria inchhan chi phei chu ni miah lo vang a. Tah chuan engtikah nge nupui pasal nei tum han ngaihtuah teh. Hmanniah Doctor Lalduhchhungi gynecologist ZMC mi ka va rawn a, hmeichhia hian pasal nei dawn sela engtik vel nge tawk vel an chi hi Engtik vel nge an chi chakna hi a tlak hniam tih vel te kha ka va zawt a, a chhan chu khawvel hi risk a sawi chi ni tawh lo a, chuta ka sawi a min lo chhana chu hmeichhe nawlpui chu kum 27 an tlin hian an chi chakna a tla hniam tan a ni. Thum nga ah phei chuan chance a lo vang chho tial tial a ni tih kha min hrilh a. A then lo in ngaihtuah tur te pawh awm thei a ni mai thei a, chutih laiin a mipa kha la pawimawh leh tho bawk sia in rilruah khan lo ngaihtuah mai mai ta ulangin chutiang ang chu kan nih avangin zaninah hian engtikah nge nupui nei dawn mipa tam berin kan chhana ni mai thei tura kan rin chu thawh chhuah ka neih hunah ka chhungte ka nupui te ka chawm thei hunah tih ni mai thei a tha khawp mai a, amaherawhchu chu aia pawimawh hre tawh awm em aw tih ka rilruah lo awm chu. Ka Lalpa hnenah ka dil anga, Pathianin chumi kumah chuan ka dil anga, chumi kumah chuan Pathian khawngaihna zah ka nei dawn a ni tih thutlukna siam hi a tha zawk em aw tih ka rilru awm a ni. Tunlai hna vang ropui sia, hna i neih mai hmeichhiain a nghak che a nih chuan in senior ve theng theng khawp ang. Kum 40 ni pawh hnai nei lo phei chuan hmeichhia kha a tan engtin nge ngaihna awm lo. Tin, han ngaihtuah teh, eirukna te i duh lo a tawraw, corruption te kan duh miah lo. Mahse kan rilruah hian corrupt chu kan ti lo mai thei a, kan tehna reng reng hi sum ka chawm theih hunah Sum a ni em tih hi ngaihtuah ngun a tha khawp mai. Chuvangin Lalpa, kei chu ka innghahna chu nangmah i ni a, chumi kumah chuan, chumi hunah chuan ka kawppui tur chutiang mi chu min pe rawh aw, tiin Lalpa lo dil a, a la tha leh zual ang em kan ti a ni. Hei, kei ka nei tawp a, hna pawh ka nei sa lo, mahse Lalpan, E, nupui a nei tawh bawk a ti niang, hna min pe daih sin. 2 chuan kan ngaihtuahna te pawh a lo puitling zawk a. Keini chu Lalpa min pe phawt la kan ti thin a, chu chu faith a ni lo a ni. Ringtute innghahna chu faith a ni. Chu chu nupui pasalah chauh pawh a ni lo. Tin, fa chungchangah chuan engtin nge ruahmanna kan siam? Zanina kan sawi duh chu innei tur inngaizawng reng rengin free advice ka pek duh cheu chu pakhatna chuan in inneih hmain counselling Kal ngei ngei turin thurawn ka pe duh cheu ni. Hmanniah khan Ramhlun veng laia mite mahni tila March thla a innei te kha an rawn kal a, ka bulah hian ka theih tawkin an rawn kal maiin ka lo inbuatsaih a, ka theih anga thain tawngtaina nen counselling ka lo tihpui a, chu mite chuan kum khaw thil a nih vangin kan uluk a, chuvangin counselling rawn kal kan duh a ni. Nangmah loah hian mi pakhatah kan la kal leh ang. Tah chuan an chhungkaw background zawng zawng te tute nge an chenpui tur, engtin nge chung chu kan kan inruahman ang tih te kha kan sawi ho a nih chu. Chu chu lo pawimawh khawp mai. Innei ve tawp a tuk a risk lak nghal ringawt hi chu a bang bo theih lutuk a ni. Chutiang ang atan chuan counselling nei ngei ngei ula kan upa te kan pastor te hei tha tak tak kan nei a, chung mi pan chu a man hla khawp mai. Tin a dawt leh chuan nupui pasal nei tur apiang ten ih In nupa chungchang lehkhabu hi a lo berah pahnih tal chhiar teh u a. Doctor Kenneth Chongliana ziah te leh lehkhabu hmangaihna five five signs of languages tih emaw ni khang te kha Mizo tawnga leh awm tha lutuk. Mahnia hetiang hi a bik a sawi ka tum avangin kei pawh nupui neih dan tur marriage life tih vel hian lehkhabu sap lehkhabu ka lei ve leh teuh ni chu maw. Nei leh dawn ila chu ka thiam jei ve tawh khawp angin ka ring a. Tiang vel chu nia. Ih, chu pa pawn kan lei a nih chu maw? Chuvangin thalai ho zawng zawng hian tiang kha lei thei ila a tha khawpin ka nia, hma kan sawnpui kan ring bawk a ni. Tin, biakin hawng ngeiin tih lai hi zaninah kan sawi uar chak a ni a, biakin hawng ngeiin mi thenkhatin ti hian an sawi thin. Biakin hawnga inneih chu a to an ti thin, a hau tak an ti thin. Chung hau tak ti ho chu biakin hawng lo an ni deuh ziah lenghal. Engatinge an sawi chhan a dik em tih hi zaninah hian sawi chian lawk a ngai. Biakin hawnga inneih hi a hau tak zawk em? A chhanna chu hau tak zawk lo. A chhan chu biakin hawnga inneih hi Kohhran hoten kan ngaisang lutuk a, kan hlut lutuk a, thutna kan dah ngai miah loh tah hian inpualin kan lo dah dawn a ni. An lo dah fel thlap ang. Engmah biakin hawng a inneih tur an man a ngai lo. Helai hian a i hawng lo te nen a in ang rengah chuan tah hian inneih certificate man chu pawh a bituk awm lo kan rilru a lang zah zah pek chu zawng chu kohhrana kan tih hi a ni. Biakin a lo inhawng vek ang a, he Zion Pathian khawpui hi chhungkaw bul i tanna tur atan Kohhranin a lo hawng ang a, mal a lo sawm ang cheng a, a lo ngai hlu ang cheng a, KTP hruaituten welcome nan lo siam ang a, chu tluka hlu chu a awm chuang miah lo. Biakin hawng lo chu nih leh a hautak lo zawk em? A hautak zawk mah awm asin. Engvangin? Hall ah i inkhawm ang a, hall ah chuan a hetiang anga maicham zahawm te, ropui te hi a lo awm ve dawn lo vangin i chei ngei ngei a ngai. Sum tam tak i sen a ngai zawk asin. Ngaihtuah chiang mah rawh u. Ngaihtuah chiang mah ang u. Chuvangin biak inhawng lova inneih hi a tak takah chuan a man a to zawk daih. Kohhran huang chhunga hlu lutuk hi i fate i la hrilh leh tur atan pawha hlu lutuk tur bul tanna hi chu biakin hawng ngeiin aw tih hi zanin inkhawm banah in in text hunah i lo va text dawn a nia. Biakin hawng ngeiin aw intianga a nui far far mai ang. Maw lawmna tur kha a lo awm zawk dawn a ni. Chu chu kan rilruah zaninah hian thalai zawng zawng te, kan tu leh fate pawh biakin hawngin mahnia ka fapa pakhat ka hrilh chu nupui neih hun tur chu rinna kawnga i insawh nge a, ka inpeih e i tih hun hun hi mai sum lama pawimawh lova. Kan nei tihna lam a ni lo a, ka sawi tum lai zawk a chu. Rinna kawngah ka insawh ngheh a, nupui fanau ka chawm thei tawh ang, ka rinna kawngah an thlarau lam nun chawmtu ah a tha tawh e i tih hun hun in nupui nei a palai kan tirh hun tur ah ngai tawp rawh. Chulai zawk a chu kei ka rilruah hian a lo lian deuh hlek a, tiang chuan hawh u, Pathian thu zawmin i kal zel ang u, i a tawp lam lo hnaih dawn ta ilangin I tlem te han sawi lan kan duh lai chu tunlai issue pakhat hi han sawi tel tul deuhin kan hria a, chu chu LGBTQ chungchang hi a ni a. Hei nikumah khan Venghlui bialah branch tinah kan kal chhuak a, kuminah hian Dawrpui Pastor bialah kan ti chhuak leh tawh bawk a, he thil hian zir A hlawh a, tunlaiah han sawi te pawh a lo pawimawh ve a nia nge. Chulai chu tawi tein kan sawi duh a, chhan chu hei nupui pasal zawn kawngah hian mipa leh mipa kan inzawn chuan a fumfe lo riau thei a, bula thu te kan lo hmuh tai ang tih te kha a lo hlauhawm thei a. Chu chu engtin nge Bible atangin tih en ho kha a tul a maw? A tukah kan a inneih anga monu zawka Joseph-a te lo nih tlat chuan Joseph, mo tha tak i ni thei ang maw? Tei kan tianga chuai deuh ruih si hian a hreawm duh dawn riau khan a hriat a ni. Chuvangin zaninah hian LGBTQ chungchang tlem te han sawi kan duh a. L chu lesbian. Maw lesbian Mizo ina KTP ina tuai leh patil kan tih hi lesbian leh gay sawi nan hian a him tawk lo deuh a, zanin atang hian kan thlak theih chuan a tha mai thei a ni. A chhan chu tuai zingah hian Pathian ṭih hetiang anga gay miah lo hi mi tam tak an awm a, a hrechiangtu zingah pawh ka telin ka hria. Tin, Pa til zingah hian Pathian ṭihna avanga hetiang practice miah lo mi fel tak tak hi eng emaw zat ka kawmna atang pawn ka hmu a, an awm a. Chuvangin lesbian leh gay sawi nana tuai leh pa til kan hmang hi a him tawk lo deuh lek a, hman tur dang hetiang hian kan sawi dawn a ni. Pakhatna chuan gay sawina hi chu Mizo in kan nei sa a, Mizo tawngah gay sawina kan neih sa chu mawngkaw hur kan ti a ni. A mawi zawngin MKH te ti ta ila. Tah chuan MKH kha kan nei nih chu. Hman atangin an awm tawh thin avangin chutiang mi chu a tawngkam pawh kan lo nei tawh a. Maw Liandoa unaupa Tuaisiala pawh kha gay a ni an ti a ni. Chanchin duh leh in lo chhiar ang a. E Pathianin rem a tih chuan hemi chungchang hi lehkhabu kei pawh ka ziak mek a. Tichuan. Sawi zui zel ta lo ilangin pual lenga thlang tla bo vang vang kir leh ngai tawh lo kan tih pual lenga pawh kha gay a ni, mawngkaw hur a ni an ti a ni. Tiang chuan hman atangin kan nei tawh nih chu, chutiang mi chu Tuaisiala pawh kha vangchhia ah khian an buan hlum a an ti. An buan hlumna thing pawh vangchhia a awm niin an sawi a, ka la kal lova. Tah chuan an sawina ah chuan Khang hun lai pi leh pu te ah indo lai maw ral hma sa lu la tur an tih la khan pawi lo tih ve kha tangkai lo an ti thei lutuk a. Mahse tih hlum ngawt theih ral ni si lo tih hlum ngawt theih ni si lo tih dan dang an ngaihtuah an buan hlum a ni an ti a ni Tuai Siala kha. A hming te pawh hi chuta tanga lo kal te chu a ni em lo tura han ngai ta ilangin tah chuan lesbian erawh hi chu kan nei lo a ni a tawngkam hi. Chuvang chuan tuai leh pa til kan han tihna chan pawh hi a nih tak chuan lesbian kan nei lo vang khan pa til kha tawngkamah kan hmang lo theih lo deuh si ni awm a ni a. Chuvangin ih paper kan present velna hian kan neih tak si loh chuan ka phuah chawp ta a. Tichuan lesbian chu mipa ka mawng ko hur a nih chuan hmeichhia chu enge ning aw kan ti khan a ngaihtuah vang vang a, a si si hur a nih hi kan ti a. Si si hur kan ti ringawt mai a, hman zel tur a ni em phei chu ka hre chuang lo a, amaherawhchu tawngkam kan nei loh chuan kha pa ti lah khan kan dah deuh zel nia lan avangin a him lo a, chuvangin lesbian hi si si hur tiin kan han sawi deuh zui ta kha a ni. Zaninah hian ka han sawi belh chak zawk a chu hemi keimahni tlema ka lo tuai deuh a, tlema ka lo pa til deuh hemi emaw a zia ang ka lo neih hi chu Bible hian hemi kan behavior hi chu a khap lo. Chuvangin nang tuai, nang pa til kha Pathian nih pawn a duh lo che lo tiang hi chu a chak lutuk a ni tih kan pawm a pawimawh ang. Chumi ni lo chuan anih chuan Pathian duh loh, Pathianin a duh lohin mi siam ni maw? Pathian khan sawi chhe thin. An tan Pathian rin a har thin. Chulai chu nakinah sawi zui tur eng emaw in erawh chu kan la sawi eng emaw ti tina dangah kan la sawi ang a. Chutiang anga kan tih chuan an tan an na a, siam lo danin emaw chutiang khatiang chuan nia i zak lawmi kan tih chuan ani chuan min siamtuna tisual nih chu biak tlak a ni lo ni tih kha ngaihtuahna an nei thei a. Tin Pathian ṭih hetiang ang behavior nei reng mahse practice duh lo piang thar hi an awm teuh a. Chungte avang chuan mipui ngaihdan leh suk tlek an en khan hrehawm an ti thin a, anxiety neih phah mek te pawh an awm a ni. Chuvangin thlirna tha deuh kan neih a ngai a pawimawh a. Chutih laiin chung mite chu advertise a, i tha alawm, chuti chuan awm rawh, chuti chuan awm rawh tia a fuih pawrh zawng lama tih erawh chu kan tih loh tur a niin ka ring a. Maw? Pathian zarah kan pui dawn che alawm, kan tawngtai a, kan hneh zel ang chu. Vana pa pawh Pathin chhe lutuk. Chanchin tha tel miah loin, Thlarau Thianghlim tel miah loin a zaidam thei lawm. Chuvangin Pathian zarah i hneh thei ang, kan pui ang che tia tanpui tur zawk an nih hmel a ni. Amaherawh chu zanin ah kan sawi duh laiah chu a act, a sexual conduct, a sexual act, mahni anpui kawp, mahni anpui nena inngaihzawn, chutiang anga nupui emaw anga inneih erawh chu kan Bible hian chiang takin a khap a ni tih hi hriat tur a ni. Hei hi chu pawm ngei ngei tur a ni. Kan inkhawm hruai a, nupa chungchang dan bu kan neih ah khan Sangni 18 edition ah khan bung sarihna, age na pahnihna te a ni maithei. Tah chuan chiang takin inkawp lo chi inkawp te an awm chuan chung mi chu thunun tur a ni. tih a ni. Chu chu kan Kohhran kalphung a ni tih hria ila, zaninah pawh hian Kohhran ho zawng zawng te khan khawi laia khawvelin a lo pawm zau avanga pawm zau ve ngawt tur kan ni lo tih hi hriat tur a ni a. Member kan nih avangin Kohhran ngaihdan hi kan ngaihdan a ni a, a tul a nih chuan Kohhran kal tlangin kan la ti danglam leh dawn nia tia sawi tur lam ni turah kan han ngai a. Tin, kan ramah hian a tangkai chiam lo. Kan ram kan tlem lutuk. Tunah hian India ramah hian square kilometre khatah mi 431 an awm a, chuvangin India ram pum angah chuan family planning te hi a ngai a ni. Mahse Mizoramah hian square kilometre khatah mi 52 chauh kan awm. Kan tlem lutuk. Chuvang chuan zaninah hian tlem tawh nak laia a pa leh pa, nu leh nu kan han ingaihzawn chuan engtinge kan pun thei a? Turu. Pu Hrekiman i enge ni a ziah kha i a ho riau ti mawni ke enge ni kha khalaia a ziah vang kan hmuin ka ring a, hetiang an puin kawp hi chu a ho riau maw chu vang chuan heng hi chu kan tih miah lo tur a nia punna a dal a nia tawp berah chuan zaninah hian pian pun a ngai tiin tlang kawm tai langin Kristian chhungkua enge Pathianin nupui pasal nei tura min din chhan Chi thlah Pathian ngaihsak a zawng tih laia kha hmawr bawk dan an hmang tail angin Lalpan min siam chhan pawimawh tak mai chu chi thlah tah chuan a tawp lo, Pathian ngaihsak a zawng a ni. Pathian ngaihsak he leia Pathian ram din tur chhungkua siam turin min ti ler ve em em ringawt turin min chhan dam lo. Piangthar lo phei chu nupui pasal hi neih lutuk loh pawh pawi lo maithei, a chan chu home kan ngah tawl tuk. Inthen leh kan ngah lutuk. Tunah hian India ramah hian ngaihtuah teh. India ram census 2011 ah khan 2011 ah khan mi in nupa inthen hi 1% a ni. Mahse Mizoramah chuan 4.08% a ni. Kristian te kan inthen nasa lutuk. Chuvang chuan Pathian ṭihna nen ngaihzawng kan zawn a, nupui pasal leh chhungkua kan din a ngai tlat mai. Tin, inthen chiah lo keh khi reng mai pawh kan awm a ni turu. Tuk tina inhauhna hmun te pawh i awm a ni. Chuvang chuan Lalpa chihna a Pathian rawng kan bawl theihna tura i chi thlah Pathian ngaihsak kan din a pawimawh a, kan ramin a mamawh bawk. Tunah hian 1981 atang kan en chuan 1981 a census ah chuan kan Kan pian punna kha 48 point something a ni. Mahse, 2011 a kan inchhiarna chuan 23 a let dawrin kan punna a tlem tawh. Tun ang renga kan ram a kal chuan maw unaute u, kan ram hi tuten emaw an la nei ang. An la nei ngei ngei ang. Tute emaw CM kan la nei ang. Chuvang chuan Pathian leh kan ram tan hian Kristian chhungkua Pathian ram ti zau tur kan din a ngai. Tunlai hian Mosolman in hriain ka ring a, Mosolman hi khawvel ram hrang hrangin a buaipui, tun hnaia buaipui chiang em em chu France ram a ni turu. France ramah khawn an pung chak lutuk, hmanah chuan awm ve mai mai rawh se an ti. Tunah chuan an buaipui ber a ni tawh. Engvangin? Anni chuan Pathian ram thlen nan hian maw chi thlah an hmang asin. Kan ngaihtuah ngai em? Pianpun hian min assimilate, khawvel hian tum asin. Chutih lai kara Kristian ten tam hi a tulna ka hre lo. He khawvela kan pian chhan chu sual leh tha indona, Pathian ram din tur te kan tlem zawk ngat chuan kan chak hauh lo vang. Nupui pahnih te a ai tam te an nei thei a, keini pakhat kan nei thei a, han ngaihtuah to laiin hmeichhia phei chu i ngaihtuah fe ngai. A chhan chu Electoral roll ah khan engtinge ni kha? Tunah hian mipa aia hmeichhe tam nei 2000 chuangin in tam tawh. Kawppui mipa hian nei vek ila hmeichhia 2000 velin a chuang dawn. A chuang zing ai tel a nih chuan a dang an vang tawh khawp ang. Chutiang vel chu kan ram chu a dinhmun i ta nih chu. Chuvang chuan a zaninah pawh hian a free in Pathian in a rawn sem dawn lo. DZK ve tur, Dila zana kick ve tur. A rawn thlak nul nul dawn lo maw? Chuvang chuan buaipui ve tan tur maw? Kan ti ngei ngei ngai. Tin, mipa hi zaninah uar deuh sermon khat a sawi ka chak chu mipa hi kan men a ngai. Mipa kan dam rei a ngai. Mipa hian hmangaihna tura chhungkaw tha kan din a ngai. Kristian chhungkaw tha kan em in life ah Joshua angin kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni titu tha lai, titu mipa pa kan mamawh. Kan ramah hian pa tha kan nei lo avangin eng emaw chen chu kan ram hian a tuar nasa khawp mai. Zuk leh hmuam te hi zaninah hian. Lo in ngaihtuah vang vang teh u. Kan ram hi maw KTP kha 2013 atanga 2023 ah khan kum sawm chhunga thi ah khan mipa pariat an thin hmeichhe pakhat chiah zu thi a mawle. Hmeichhe pakhat an thin mipa pariat zel thi ang kan ni. Chuvangin unau te u mipa kan ral nasa lutuk. Mipa tun ang zela kan ral chuan kan ram hi a ding chhuak dawn lo reng reng. Chuvangin meizial zu thin te kan sim angai. Tobacco causes cancer. Kan dam rei lo. Zuk leh muamah hian ho u, mipa hi i men ang u, i kalsan ngam ang u. Chumi ni lo chuan hmeithai hi India ramah Chaw rualin kan sang ber. I tel lova i chhungkaw awm tur hi i ngaihtuah ngai em? I tel lova i fate an nung tur hi i ngaihtuah ngai em? Zaninah hian kan ngaihtuahna tak tak chu pa kan ni hma atangin thalai pawhin kan sen a ngai. Smoking area a kal lo thalai nih te hi tum a ngai. Tiru, hawh u, change siam ang u. Hmeichhe zingah meizial zuin lo awm em? Zanin atangin lo sim turin ka chah duh che a ni. A zah thlak pah a zahpui awm tih te pawh ka sawi ka chak deuh. Hmeichhe hmel zir hian zahpui awm deuh tlat hian ka hmu a, ka hmuh dan dik lo nge ka hre lo a. Heng ang chi hi ti ve lo u. Chi thlah atan te hian maw zan hian ka sawi hman tawh lo ah ngai ang. Mahnia kan thian te pawh an pasal KTP hruaitu ni fel lutuk a ni. Kum nga chhung fa an nei thei lo. Chuta fa an nei thei lo ah chuan an zuk ala IVF an ti dawn a, chutah chuan an pa chi an test a, 1% chiah dam. Fa nei turin 4% tal chi nun a ngai. Tah chuan i meizial ngei la kar nih hnuah kan test leh ang che an ti. Chumi hnuah an test leh chu 4% ah kai sin. Chumi awmzia chuan maw meizial zuk hi a tha lo hle tihna a nih chu. Tunah chuan an pai tawh, an dah tawh a tun hi a kar hnihna a ni mek asin. Fa neih chu nu chuan e Pu Nunpui fa neih hi maw tihna mai lo ni lo, engvai nge Pathianin min lo siam ve ngawt le tih te zawhna lo tur lutuk hi lo ni. Engtinge min lo siam le tih hi ka ngaihtuahna awm zawk a ni ti. Chutiang chuan a ni, hawh u kan ram tha lai te hian ram tha zawk Pathian ram tha zawk siam tur hian keimahni an i ral ang u, keimahni a kalsan ngai i kalsan ang u, change i siam ang u. Thalai a bik te in KTP a inhmang te hian chung chu kan tih loh chuan tunge ti ang? Chuvangin i nuna min an hmuh ber tur chu maw Krista vanga i kalsan ah aniang. I neih belh lam aiin Krista i kalsan ah zel hian min kan nun an lo chhiar zawk thin a lo ni. Chutiang tur chuan hawh u Kristian chhungkua vawinia kan buaipui ber bul tanna tur hian ngaihzawng zawnah keimahnia mark pa tha Mo tha ni turin i inbuatsaih zel ang u miang. Pathian ram din tura a koh te kan ni a, chutiang zawng chuan kan tu leh fa te pawh hrangthar lo awm tur te hi ngaihzawng zawn leh thil hrang hrangah i inbuatsaih ila, makpa tha, mo tha ni turin Pathian hnenah i dil thin ang u. Pathian ṭih mi lo nei ila, Pathian malsawmna lo dawng zel ang che. A thu kan sawi te Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.